Chatuan beiseina aw Bible hrilh lawkna sermon sawmpalina. Kohhran dik leh sakawlh chhinchhiahna tih thupui hmangin zaninah Pathian thu i zir ho ang u. Kan thusawi khuhawn nan Thessalonika khua thil thleng tlem rawn sawi dawn ila. Vanneia siamin nikum hmasa khan 2022 kum khan Thessalonika khua ka va thleng ve tawh a. University ropui tak mai vawiinah hian an nei a, Greece rama awm a nia. School naupang tam tak an awm a, he khawpuiah hian zirna hmunpui a ni tawh a ni vawiinah chuan. A khawhlui awmna thin chu tlangsang deuh hlekah khan a ti hei, a khawhlui kulh bang te pawh hmuh theihin a la awm a, Thessalonika khua. Hemi helai Thessalonika khua kan fan tumah chuan a khawhlui chhungah hian kan lut ta, hetah hian tun hma Thessalonika khawhluia an bazar hmun Agora an lo tih thinna hmun angah khan kan va kal bawk a ni. Tirhkoh Paula kha thuhrila a vah kual thin lai khan puan in te kha kaih thin ta, sum te kha a zawng ve a tikhan amah leh amah a into delh theihna turin hna a sirah a thawk a, tichuan rawngbawlin vah kual thin ta. Bazar hmun angah te a puan zar, a puan in kaih kha a zawrh ngei a rinawm a. Tichuan, Pathian thu midangte hrilh turin mipui punkhawmna hmunah te a kal thin ngeiin a rinawm a, chuvang chuan helai hmun ngei hi Tirhkoh Paula lo kal ngei, lo kalna a ni tih kha chu a chiang mai a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula sul hnu vel ka han chhui khan ka rilruah Tirhkoh Paula rawngbawlna a chanchin Bible a kan hmuh te kha a tharin ka thinlungah fiah em em maiin a rawn lang thar nasa a ni. Tirhkohte bung 17 kha ka chhiar ta a ni, Thessalonika khua kan awm lai chuan. Tirhkohte bung 17 ah hian ka rawn chhiar vek tawh lo mai anga thawnthu angin sawi mai la hun a rei loh nan. Thessalonika khua Tirhkoh Paula rawn thleng ta. Tichuan, Sabbath ni apiangin, chawlhni apiangin, chawlhni vawi thum lai mai kha Biakinn ah va kal thin ta, Pathian thu va sawi thin i Pathian thu va zirpui thin. Chutah chuan mi tam takin Isua Krista hi Messiah a ni tih khan lo pawm ta, Kristian ah an rawn inpe ta, Isua Krista hnung zui turin an rawn inpe ta hlawm a ni tam tak kha. Mahse thenkhat kha an lungawi ta lova, Tirhkoh Paula chungah khan an lungawi lo, Tirhkoh Paula kha man an tum nghal ta a ni, Thessalonika khua awm lai chuan. Engvang nge tih chuan an rin dan an lo neih sa kha Tirhkoh Paula'n Messia lo kal dan tura an rin dan dik loh laia kha hrilh a. In Bible han chhiar ve a, Bible a a sawi dan hi ni em tia chi ka zir a, insiam tha ta lo chuan tam tak chuan Tirhkoh Paula chungah khan an thin a rim ta daih mai a ni. Chuvang chuan loh theih lovin Tirhkoh Paula chu a tlan chhuah a ngai ta. Khami khua ringtute khan Tirhkoh Paula chu Hmun danga kal turin an tir chhunzawm ta, Berea khua kal turin an ti ta. Hei mak deuh maiin vawinia chuan Thessalonika kan tih kha Greek chuan Thessaloniki an lo ti daih mai a, mak ka ti khawp mai e, Thessaloniki tih zawk tur ni maw Greek thawng tak chuan ka ti a. Thessalonika khua atang chuan kan kal zel ta hei Tirhkoh Paula Tirhkoh Paula altar an tia Tirhkoh Paula hriat rengna tur lem te kha milim te kha an lo dah a. Amaherawhchu chu chu dah tha lawk ila, Berea khuah chuan kan kal ta Tirhkoh Paula kalna khuah chuan. Berea khuah chuan synagogue ah te biakin ah te Tirhkoh Paula chu thu va sawi leh ta, va zir leh ta a ni. Tirhkoh te bung 70 kan chhiar chuan Berea khua mi te kha chu Thessalonika mi te ang lo tak maiin enge an lo tih tak? Tirhkoh Paula sawi hi Bible nena milem a inmil tak tak em tih kha an lo chik ta, an lo chik ta a ni. Bible an lo keu ve thlap thlap ta, an lo zir ve thlap thlap khan Tirhkohte bung 70 min hrilh danah chuan Thessalonika mite ai khan Berea khua mite kha chuan Pathian thu khan lo ngaina zawk ta. An lo hriatthiam tak hnuah chuan e, Tirhkoh Paula sawi hi a dik e tiin an ngaihdan dik lo laia kha an insiam rem ta, a thu dik zawkah chuan lo pawm ta tiin Berea khua mite hi entawn tlak an nihna thu Bible ah kan hmu ta a ni. Berea khua kan va thleng a, hei synagogue hmanlai tawh atanga synagogue lo la awm kha inkhawmna in kha lo la awm a, inkhawmna inah kan va lut a, hei kan zirtirtute leh kan thiante nen inkhawmna hun kan va nei a, kan professor in Pathian thu tawi te sawi rawh min tia hei synagogue chhungah chuan Pathian thu kan sawi ve ngei a nih hi. Thessalonika khua atangin a bul teah Berea khua kan va kal lai a, kan va tlawhna hmun a ni a, a hlu ka ti khawp mai. Zanina ka rawn kan sermon zir tak tak tur. tur nen pawh hian helai thu, Thessalonika khua mitena Pathian thu an lo dawnsawn dan leh Berea khua mitena Pathian thu an dawnsawn dan atang khan zir tur pawimawh em em vawinia Kristian ten kan nei vek. Pastor ten engtiang khawpa thiamin thu sawi pawh ni se kan tih mak maw chu Berea khua mite ang khan Bible nena inmilem tih kha mimal takin kan chik a ngai. Mimal taka kan lo zir ve vek a ngai. Aw, chuvai online lam atanga min lo thlirtu zawng zawng te pawh chu chu ka sawm duh cheu a, thu ka sawi Bible ka rawn keu ve vang ringawt khan lo awih nghal vek su, a ni tak tak em tih Bible atang lo finfiah ve turin ka sawm duh cheu a ni. Bible atanga dikzia in hmuh chuan Berea khua mite ang tho khan in thinlungah Pathianin a dikna chu rawn sawi a rawn hrilhfiah mai dawn cheu a ni. Maw? Chu chu kan bul tanna ang ni se, Bible in engtin nge a sawi tih kha kan hriat thiam a ngai. Awle, Kohhran dik chungchang a hmasain han zir phawt ta ila sakawlh chhinchhiahna kan luh chhoh hmain. Kohhran dik chungchang sawi dawn chuan khawvelah hian Kohhran hi tam em em mai a, Kristian sakhuana ah hian Kohhran a sang tel a sing tel hi kan awm a ni. A then chu tual to kohhran mai mai, chhungkaw khat kohhran mai mai ang te pawh, hnam kohhran ang te pawh awm ang a. Amaherawh chu thenkhat chu a thurin ang zawng deuh hlek a nei te pawh kan awm ang a. Kohhran hrang hrang vawinia chuan kan lo awm ta. Engtin nge Pathian kohhran dik ber kan hriat thei ang? Zir tur pawimawh tak a ni. Bible atang kan en chuan kohhran dik tih tawngkamah hian kan zir tak tak hmain Pathian kohhran chungchang hi a kalphung ang kan en dawn chuan Kohhran tih thuma la kha en lawk ta ila. Mizo tawngah hian a fiah khawp mai. Sap tawngaiin, sap tawngaiin Mizo tawngah hian a fiah zawk a maw? Kohhran tih hi. Sap tawngah chuan church an ti mai ta. Mizo tawngah chuan kohhran tih hi Greek tawng atanga lak, ekklesia tih atanga lak a nia. Awmzia kha a fiah nghal. Kohhran chu nge awmzia? Koh hran. Khawvel ang lo taka a hrana awm tura Pathian thu zawm tura a koh hrana te kha Pathian koh hran chu ni ta mai a ni. Aw, Nova hun laiah khan khawvel pumpuiah khan sualna in a khat a, Pathianin Noa, Noa leh chhungte chu a ko hrang ta. Pathian koh hran an lo ni ta mai a ni. Aw, Israel fate hun laia Israel fate rawn thlah zeltu, rawn thlahtu Abraham hun lai kan ti zawk chu Abraham-a Pathianin a ko a, sualna khat khawvel awm laiin Pathian thu anga awm turin Pathianin Abraham-a chu a ko hrang a. Abraham-a chhungte leh a thlahte chu Pathian kohhran an lo ni leh ta mai a ni. Chuvangin kohhran tih vang khan hei organization anga pawl anga chumi pawl kha mi pawl kan ni tih kher kher kha a ni hmasa ber lo tlat mai. Kohhran tih awmzia chu Pathian thu anga awm tura rawn pen chhuak a te kha kohhran an ni mai. Kan fem tiraw? Awle, chuta tang chuan zawn an zawt ta ila a nih leh hun hnuhnungah hian Lalpan a kohhran a nei leh dawn em? Khawvel tawp dawnah hian Pathianin hman atanga khawvel sualna khat ata a koh chhuah ang te kha an awm leh dawn em le? Chu chu Bible atangin kan en anga a ngaihnawm em em dawn a ni. Awle, zan dang atanga kan zir tawh hei tun tuma kan program hi Bible hrilh lawkna seminar kan tih angin hrilh lawkna hrang hrang kan zir tawh kha khati hian an khaikhawm leh dawn ta ila. Hrilh lawkna ropui tak mai Daniel-a bung hnih leh bung sarih min pe tawh a. Babulon a lo awm ang a, chumi hnuah ram hnihna Medo, Persia, ram thumna Greece, ram lihna Rome tichuan Rome a lo keh darh ang a tih thu min lo hrilh kha kan hmu tawh a. Chuan chu Rome ram lihna sati bai awm tak ki sawm nei tur a tih kha thir ha nei a ti bawk ta. Kha kha lal sawm an rawn keh darh dawn, ram sawm angin an rawn keh darh dawn tih thu kan zir tawh a. Tichuan khat atang khan Thuneihna dangdai tak ki te tak te a lo chhuak dawn tih kha zan dangah kan zir tawh bawk a, sermon sawm pahnihna kan zir tawh a. Khami kal zelah khan khawvel tawp dawn tak taka sakawlh chet dan tur nizanah khan lei atanga lo chhuak sakawlh kan zir bawk a nih kha maw? Thupuan bung 13. Chuvangin zanina vawikhatna atan lo ngaithla ta lo ngaithla te tan chuan a bik takin Sermon 12 leh 13 na kha zir ngei ngei a tul a ni. Awle, zaninah chuan thupuan bung 12 tangin Pathian Kohhran dik kalphung kan zir ho leh dawn a ni. Mak em em mai a, Pathian hian zawlnei Johan a kal tlang khan khawvel history a tir atang tawh a, a tawp thleng a kal dan tur ang mai khan inlarna in a lo hmuh tir a, chu chu a hrang hrangin ti hian a lo hmu a, chu chu zainah hian kan en ho dawn a ni. Awle, thupuan bung 12 ah hian Nula thianghlim a hmu tlat mai a ni, inlarna in Johana chuan. Nula thianghlim a tih kha enge awmzia tih kha en lawk tawn ta ila, Korinth thawnhnih bung 11 chang hniah a chahbi tur a hrilhfiahna tur Pathianin Tirhkoh Paula kal tlangin min lo pe a. Ti hian a lo sawi a, Pathian thikna in asin ka thik cheu ni, Krista hnenah chuan nula thianghlim anga ka pek theihna tur cheuin pasal pakhat ka hualsak si cheu a, a ti. Tirhkoh Paul Efesi ziaka te pawh a lo sawi tho a, ringtute kha Kohhran, Pathianin a kohhran mi thianghlim te kha nula thianghlim angin Krista mo tur angin Bible chuan a lo hrilhfiah. Chuvangin nula thianghlim a tih chuan enge enge kan hriat nghal tur Pathian kohhran tihna a ni. Hmeichhia a nih chuan kohhran a entir tih kha kan hrethiam thei ang tiraw. Awle, thupuan bung 12 ah kan lut anga a tir ber atangin kan tan ang a, history ang zawnga kan tan dawn chuan changkua inlarna angin a hmu ta Johanan. Tin vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh a vantirhkohte chuan dragon chu an do va, dragon leh a tirhkohte pawh chuan an do ve a. Nimahsela an hneh ta lova, an hmun chu vanah a awm ta bawk hek lo. Tin dragon lianpui, rulpui, tar, Diabola leh Setana an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, leiah an paih a, tirhkoh te pawh an paih thla ve ta a, a ti. A then hrang hrangin kan rawn then dawn a, thu puan bung 12 a then khatnaah chuan indona khawiah nge kan hmuh tih chuan vanah Setana, Diabola, rulpui tar a tih khan Isua a do a, a then khatnaah chuan mahse a tlawm Kristan hnehna a chang. Indo thenkhat a thenkhatna part 1 part 1 ah vanah indona awm a tunge tlawm tunge tlawm Setana tunge chak Krista Setana chu paihthlak a ni ta van tirhkoh te nen inlarna angin Johanan a hmu chhunzawm ta Dragon angin a hmu ta Dragon mei chuan van arsi hmun thum thena hmun khat chu hnuk a leiah a paihthla ta a. Arsi chuan van tirhkoh a entir tih thupuan bung khatah kan hmu tawh a, chuvangin chipchiarin kan sawi tawh lo ang a, van tirhkoh zinga then thum a then khat ang kha a bum thla, a bum tel a nih chu. A sawi zawm ta alawm mak deuh maiin leia paihthlak a nih hnu takah chuan Setana chu engtin nge Pathian chu do chhunzawm zel? Tin, a hrin huna a nau chu a lem theih nan dragon chu hmeichhe nau hring tur hmaah chuan a ding reng a, a ti. Thupuan bung 12 a kan hmuh chu nula thianghlim a rai a, tichuan ni a inthuam a nia. Chu chu dragon chuan a chang reng ta, nau lo piang tur, nau a hrin tur chu tihhlum tumin a lo chang reng a nih chu dragon chuan. Tin, changa sawi chhunzawm ta. Tin, fapa hnam zawng zawng chunga thir tianga rorel tur a hring a, tin a fa chu Pathian hnenah leh a lal thut phah chuan lak chhovin a awm a, a ti. Hei hi kan hriatthiam theih dan tha ber chu chu nula thianghlim chuan Pathian kohhran a entir ta, thuthlung hlui hun lai tawh atang khan Pathianin a kohhran te, a hnam thlan te kal tlang chuan Pathian chuan a thu chu rawn puan tir zel, puan tir zel, puan tir zel ta. Tichuan, fapa a lo piang dawn ta, a lo hring dawn ta, kohhran chuan chhandamtu lo kal dawn ta a nih chu. Helaia sawi ang chiah hian Dragon chuan eng nge rawn hman tak tih chuan Rom sawrkar a rawn hmang ta. Rom sawrkar kal tlangin Isua a pian hlim khan nausen kum hnih hnuai lam zawng zawng chu Thah tir vek a nih kha maw Lal Herodain. Tichuan Isua Krista pawh chu Setana chuan Rom sawrkar hmang tho chuan kraws-ah a khen beh tir ta. Mahse, Isua chu hnehna changin a rawn tho leh a, vanah a fa chu Pathian hnenah lal thut phah chuan lak chhoin a awm ta tih inlarna chuan a lo hmuh angin Isua chu vanah a lawn leh ta. A then hnihna chuan khawi khawi laiah nge indona kan hmuh tih chuan khawvelah Setanan Isua kha a do tih kan hmu a. Tichuan, Setana chu a tlawm a, Kristan hnehna a chang. A thenkhatna vanah a indo tawh a, Setana a tlawm a, Krista a chak. Khawvelah a rawn do chhunzawm a, Setana a tlawm leh a, Kristan hnehna a chang leh a, vanah a lawn ta. Thenthumna turah kan kal ang. Thubuan bung 12 a vek chang 13 ah let leh ta ila. Tin, dragon chuan lei a paih thlak a ni tih a inhriat vel leh fapa hringtu hmeichhia chu ti duhdah ta a, chu Pathian kohhran chu theihtawpin a ti duhdah chhunzawm ta a ni. Thuthlung hlui hun lai pawh ni se, thuthlung thar hunah pawh ni se, Kristian kohhran chu Ti tak thlakin a do ta nih chu. Isua vana lawn hnu rei lo te ah khan Kristian te chuan Isua chanchin tha an han puang tak tak mai kha Rom sawrkar hmang chuan Setana chuan a ti duh dah leh ta a ni. Zirtir te zawng zawng khan an tuar vek a. Johana tih loh kha chu martar in an thi vek a nih kha. Johana pawh kha dik tak chuan martar a thi tur nia tel so an thlak a. Sawrkar khan, Rom sawrkar khan, mahse a thi thei lo a, Patmos thliarkar an tan tir ta ringawt a nih kha. An vaiin an tuar vek a, mahse ringtu hmasa te, martar te thisen kha rinna chi ang a lo nia. An thih tam poh leh kohhran khan pung chak tawlh tawlh ta a ni. Setanan Rom sorkar hmangin chu nula thianghlim kha rawn do chhunzawm, hmeichhia kha rawn do chhunzawm. Mahse, a tih duh dana nasat poh leh Kristian kohhran khan pung chak tawlh tawlh mai sia. Chuvang chuan Setana chu tihngaihna a hre ta lo kan ti thei ang chu. A phenah khan Setana'n a hmalak dan tur kha ngaihtuah ta ila, tam tak khan lo hal hlum a, sakei bak nei rilṭam tak tak te khan lo ei tir an lo seh hlum tir a. Colosseum-ah, Rome khawpui a awm Colosseum-ah khan ennawm anga enin Kristian te chu an lo ti duh dah thin a. Rome lal Emperor Nero hun lai phei kha chuan sawi dan khan an sual thiam mai mai khawp a, a tlai chaw ei tur thil eng atan khan Khawthim tih enna atan khan Kristian ho kha hal hlum tir a, Kristian ho halna mei eng kha a tlai chaw ei enna tan a hmang thin an ti a ni. Chutiang khawp chuan lo hrem thin a, hei Rom khua hi kan va thleng ve tawh a, Colosseum tun hma gladiators ten lo insual tirna thin hmun leh Kristian te pawn lo tih duh dah thinna hmun ngei mai han fan chuan rilruah hian a rawn lang thar nasa em em mai a ni. Kristian hmasa te Setanan Rom sawrkar hmanga lo do nasat zia kha maw? Sakei bak nei te leh ramsa kawlh tam tak kha lo seh hlum tir. Mahse mak em em maiin kan sawi tawh angin Setanan engtiang khawp pawhin Rom sawrkar hmang khan Kristian te a ti duh dah mahse Pathian kohhran te chu an zam lo va, hmalam an pan zel, an pung chak tawlh tawlh mai a ni. Hetah hian thlarau lam zirlai tur tha deuh mai kan nei. Vawinia Kristian te pawh hi sawrkar hmangin Setanan kawng hrang hrangin min beih pawh ni se, kawng lehlam takah chuan a lawmawm zawk. Beih kan tawh poh leh Kristiante hi rawh tuina maia paltlang ang maiin kan rinna kha a lo firfiak tawlh tawlh a, a lo thianghlim tawlh tawlh a, kan pung thei zawk zawk dawn tlat mai nih chu. Mahse Setana chuan a beih dan a thlak ta. Kum zabi pakhatna, pahnihna rawn liam chho a, a thah tam poh leh an an pung tawlh tawlh bawk sia chuvangin pawn lam atanga do tawh lo chuan chhung lam atangin a do ta a ni Setana chu. Chhung lamah chuan a rawn lut ta Kohhran chhung atanga zirtirna dik lo tak tak Bible mil lova Kohhran kal turin Setana chu Kohhran chhungah chuan a rawn lut ta zawk a nih chu. Phen atanga kan en dawn chuan chu Dragon chuan hmeichhia do chhunzawm kan tih kha. Mak deuh maiin zan danga kan zir tawh tho ang khan Rom sawrkar leh Kristianna chu a rawn inzawm ta tlat mai a ni. Hei hi Daniela hrilh lawkna atang khan han en leh lawk dawn ta ila, Daniela lo, zawlnei Daniela khan lo sawi lawk vek tawh a. Chung nung bera kalin thu sawi ang a tih kha. Rom lalram a keh darh hnuah khan Lal thar lo chhuak leng a kite takte ina entir lal thar khan chu kite takte thuneihna chuan chu sawrkar sawrkarna thuneihna thar chuan chungnung bera Pathian kalin thu a sawi anga chungnung bera mi thianghlimte ti chau anga hunte leh dante chu tih danglam a tum ang a ti. Chu Pathian dante pawh tih danglam a tum anga hun khat leh hunte leh hun chanve chhung chu kut a pek a ni ang a ti. Daniel a bungriat chang 12 engtin nge a lo sawi bawk le? Tin, thutak chu leiah a peih thla a, chutiangin a ti a. A hlawhtling hle a ti. Hei hi a hmasain han en lawk dawn ta ila, thu tak chu leiah a paih thla a nih chu kite takte thil tih theihna chuan. Chumi awmzia chu Setana kha Kohhran chhungah rawn lut zawkin zirtirna dik lo tak tak rawn la lutin Pathian thu tak chu leiah a paih thlak tir ta a ni. A hlawhtling hle a ti. Tirhkohte bung sawm, bung 20 chang 20 pakua leh 30 ah khan Tirhkoh Paula'n ti hian a lo sawi a ni. Ringtu hmasate Kohhran hruaitu ho kha chah lawk a nih chu. A lo hrethiam lawk tlat tirh ko Paula pawn Zawlnei Daniel hrilh lawkna lo zir te pawh ni ngei dawn ni chiang tak maiin Zawlnei Daniela'n Kohhran chhungah zirtirna dik lo lo la lut dawn a, thuneihna tharin Pathian thutak tel la rawn ti danglam dawn tih kha Tirhkoh Paula'n a hrethiam a, chuvang chuan a hun tawp lam a lo hnaih khan Tirhkoh Paula chuan ti hian a lo sawi a ni. Ka kal hnuin chinghne kawlhte in zingah an lo lut anga, Paul ho chuan zuah lovang tih ka hria e. In zinga mi ngei pawh hi zirtir hote in hnena pakai tir turin thuhran sawi in lo la awm ang a ti. Chu Paul lam atanga dona ni lovin chhung lam atanga dona lo la awm dawn. Kristianna kohhran chhungah hian zirtirna dik lo tak tak a lo lut dawn. Chinghnia anga beram rual zinga rawn lut a, a ruka zirtirna dik lo rawn la lut an awm dawn tih kha Tirhkoh Paul an lo sawi a ni. Kohhran chhungah kalsualna a awm dawn tih a lo sawi lawk a nih chu. Thessalonika khua. Rawngbawlna a neih laia lo ringtu awm chhun chhun te hnenah khan Kohhran hnenah chuan Tirhkoh Paula'n lehkha a thawnah pawh hian a lehkha thawn hnuhnungah ti hian kan hmu a, Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang khat leh chang thum leh chang liah ti hian chhiar dawn ta ila. Nimahsela, unaute u, kan Lalpa Isua Krista lo kal lehna leh a hnena kan han inkhawmna tur thuah chuan tuman engmahin tih der che u suh se, a ti. Engtin nge a sawi chhunzawm le? Tluksanna chu a lo thlen hmasak zet a, dan bawhchhe pa, boral fapa chu a lo lan loh chuan chu mini chu a thleng dawn si lo va, a ti. Ani chuan Pathiana an vuah apiang leh sakhua zawng zawng dovin an chunga awm turin a inchawi mawi ang. Tichuan, Pathian biakina thuin Pathian ang hialin a intar chhuak ang, a ti. Chu Tirhkoh Paula'n eng nge a lo sawi lawk? Isua Krista lo kal lehna ni tur ni tur chungchangah chuan lo hrethiam rawh u, a ti. Dan bawhchhe pa, boral fapa, kohhran chhunga rawn lut a zirtirna dik lo tak tak rawn pu lut tu tur kha a lo thleng phawt ang a, kohhran hi a kal sual dawn. Chumi hnuah chauh chuan Isua lo kal dawn. Chuvangin Isua lo kal nghal tur angin inring a nih pawn tlukchhiatna lo thleng hmasa bawt dawn tih kha hrethiam ula, chu tlukchhiatna rawn kengtu tur Chuan, biakinah te thuin sakhua zawng zawng chunga roreltu anga inchawimawiin, Kristian kohhran chhung lam tang ngeiin Pathian aiawh angin a rawn inpuang dawn tiin a lo sawi lawk a ni, Tirhkoh Paula'n. A va mak em! Tirhkoh Paula lo sawi lawk ang leh Zawlnei Daniela lo sawi lawk ang chiah chuan Kristiante history kan en chuan AD 300 hnu lam a rawn nih khan Rome Emperor Constantine-a hun a lo thleng ta. Constantine-a chu a tawi zawngin sawi la, zan dang kan sawi tawh tho avangin Kristiana a rawn inpe ta a ni. Kristiana a rawn inpek takah chuan tih duhdahna a lo tawp ta. Kristiante kha Sakhuana, Kristian sakhua kha sakhaw lar a lo ni ta. Tam tak kha, milem be tam tak kha lal ber mai Kristian a inpek takah chuan lal ber sakhua kan zawm ve ngatin an rawn lut ve ta tawp ta. Isua hmangaihna thu te, Bible thu te, Pathian thu te, zawlnei ziak te, zawlnei zawng zawng kaltlanga Pathian lo puan lawk khang chanchin te leh Isua hmangaihna leh Pathian dan te pawh hrethiam lem lo chuan Milem bia tam tak kha Kristianah chuan rawn lut hum hum an rawn lut hum hum ta a ni. Han ngaihtuah tai la maw? Vawiinni dinhmun angah pawh han ngaihtuah tai la. Mi tam tak Kristianah rawn inpe lut hum hum ta se, nuai tel a nuai telin piantharna tak tak tel lo rawn lut hum hum ta se, eng nge an rawn ken luh dawn? Chiang sa, an thu an thu rin sa. Bible a awm lem lo pawh kha Kohhran a rawn lut teuh dawn tih kha a chiang ta a ni. Pathian dan a awm miah lo te pawh kha ringtu inti ve si, milem bia tam tak rawn lut ho khan rawn pu lut ta. Milem biak chhunzawm zel khan chak bawk sia. Aw. Mahse Pathian thu ah chuan dan ah engtin nge dan sawm thu sawm pek ah lo chiang em em, milem be suh tih te kha lo awm. Mahse Kohhran ah chuan rawn la lut ta, vawiin thlengin Rom Kohhran ah chuan Petera milim te chibai an la buk a. Mahse Petera milim anga chibai an buk te hi Petera milim tak tak a ni em? A ni miah lo. A history ah chuan Jupiter kha a ni daih zawk a ni. Jupiter kha Pathian anga be ho khan Kohhran ah rawn lu lut in Jupiter ti aia Peter tiin hming han thlak ta daih ta. Milem tam tak an neih ho kha rawn la lutin hming thar an vuah tir a, aw he milem chu hemi tirhkoh te zinga mi, hemi mi thianghlim tan, hemi mi thianghlim tan an ti. Rom kohhranah vawiin a va lut ta ila, milem hlirin a la khat a ni. Hei engvang nge tih chuan zirtirna dik lo milem be sakhua Kristianna lo luh vang a ni. Kristian ringtute pawh chu lo reih chuan an lo inthlah dul ve tawlh tawlh ta. Philippines-a school ka kal lai khan Roman Catholic University-ah semester khat chu ka zir hman a. Chutah chuan Roman Catholic Theology ka zir tel a ngai a. Roman Catholic Kohhran Theology kan zir tum chuan Kohhran thurin hrang hrang te kha min zirtir a ni. Ka classmate pakhat Catholic ve tho khan a ban a phar ta, kan professor chu zawt ta a ni. Professor, engvang nge Bible ka chhiar hian Bible ah milem be suh tih awm tho sia, engvang nge Catholic kohhran hian milem kan neih teuh a, milem te kan biak le a tia. Kei helaia lo thu ve Protestant awm chhun ka nih kha ka ring a, ka classmate ho kha chu Catholic deuh vek khan ni ta, ka ngawi reng kha engtin tak chhang ang maw ka tia. Kan professor chuan, A, a milem hi kan be tak tak lo a, Pathian angin kan bia a ni lo. A milem khan a entir a nei a, kan biaka chu Pathian zawk a nia khang. Mari lem te pawh ni se, Mari tak tak kan bia a ni lo va, Mari min hriat chhuah tirtu, khang mi thianghlim ho min hriat chhuah tirtu atan kan hmang mai alawm, tiin min chhang a ni. Ka ban ka phar ve ta a ni. Ka ban ka phar ve ta. Min zawt ta enge zawh duh i neih le tia. Mahse zirtirtu, professor, hei Bible ah chuan Exodus bung 20 ah hian chiang takin thusawm pek ah hian a sawi a. Milem a siam pawh siam su a ti alawm. A chibai buk leh buk lo kha chu dah tha lawk ta ila, a milem kha chibai kan buk lo pawh ni se tianga milem siam hrim hrim hi Pathianin a khap si a engvang nge Kohhran hian hetah hian hetiang hian milem hi kan neih tlat, engvang nge in neih tlat tiin ka zawt ta a ni. Kan professor chuan ka zawhna kha buaithlak an ti deuh khawp mai a, aa tia hreh deuh chung hian a rawn sawi chu a, a dik taka sawi dawn chuan milem biakna hi paganism, milem be sakhua atangin hun liam tawh kohhrana lo lak luh a nih vang a ni tiin min chhang ta a ni kan professor pawh chuan. Chuan e a nih chu a tha e ka tia hmun Thil dang kan han sawi chhunzawm dawn khan Professor chuan, Eng pawh ni se Puia, a hranin nangmah leh keimah chauh kan inkawm dawn nia, min ti ta ringawt a ni. Ka sawi zel kha chuan Catholic Kohhran leh Bible mil loa Kohhrana thurin lo lut vawiin thleng an la rin a kha kan phawrh vek mai dawn sia. Aw, Pathian dan sawm te pawh i en ta ila hei. Pathian ina min lo pek danah chuan milem be suh tih kha pahnihna awm tur a ni. Mahse Catholic Kohhran chuan milem be suh tih kha an la bo daih a. An thusawm pekah chuan milem be suh tih khan la bo daih ta, pakua chiah a ni ta sia, a sawmna kha pahnih an then ta, i thenawmte nupui awt suh tih leh i thenawmte thil awt suh tiin an then darh ta, sawm chu a rawn kim ve leh ta tho a, mahse awt suh tih tho kha pahnih an siam chawp vel ta a ni. Chu milem biakna sakhua dik lo tak tak mai te kohhranah a lo lut ta, chu bakah zan taka kan sawi tawh sawi lan leh ngai chu pawi em em mai chu ni biakna sakhua pawh kha kohhranah chuan lo lut ta tlat mai a ni. Ni biakna sakhua pawh chu lo lut ta, ni be thin tam tak khan Sunday ni ah ni kha Pathian angin an be thin ta. Sunday ni tho kha Pathian biakna ni anga hman an duh tak si ah chuan Constantine-a pawh chu Sunday ni a chawlhna tur thupek a rawn chhuah ta. Tichuan Kristian ho pawh chu Sunday ni a inkhawm tawh turin thu an rawn siam chho ta. Kristian tam tak khan zawi zawiin a inthlah dul zel a, inthlah dul zel a, inthlah dul zel a. Zan danga kan sawi tawh tho ang khan AD 325 rawn ni ta, Laodikei khua inkhawmpuiah chuan Kohhran rorel chuan milem biakna sakhua tam tak a an insiam rem a inthlah dul ang khan chawlhni chungchangah pawh chuan lo inthlah dul ta ti hian Council of Laodicea thuchhuakah chuan lo ziak kuau mai a ni. Kristian te hian Juda te angin Saturday, awi, Mizo Kawng chuan inrin ni kan tih Saturday ah hian an chawl tawh tur a ni lova, chu chu ni tawh lovin Lalpa ni thar kan tih ah hian chawl tawh zawk tur a ni. Chumi ni ah chuan hna an thawk tur a ni lo a, amaherawh chu Juda te ang an la kal zel a nih chuan Krista hnen atanga hnawh chhuah tur an ni tawh ang tiin thupek an chhuah ta ringawt mai a ni. A va pawi em? A va pawi em? Chu chu Rom Kohhran hian an hmuh danah chuan Bible hi Kohhran hnuaiah a awm an ti. Kohhranin a duh duh danin Bible kha a hrilhfiah thei a, Bible chungah hian kohhran awm angin an inngai tlat a ni. Chu chu thenkhatin an zawt thin ta ti hian zawhna, zawhna leh chhanna angin Doctrinal Catechism-ah anmahni ngeiin an lo ziak a, ti hian zawhna chu Kohhran hian Chawlhni tur ang chi te leh festival ang leh kohhran in kaihhruai dan turah hian khatiang thu siam thei tur khan thuneihna a nei tih engtin nge i proof thei ang tih zawhna an zawt a, a chhanna chu kohhran hian thuneihna tak tak kohhran kal zel dan turah a duh duh anga thuneihna siam thei tak tak a nih zia tichiangtu chu thuneihna nei lo ta ni se. Sunday serhna hi kar khata ni sarihna ni Saturday atanga Sunday ni kar khata ni hmasa ber nia chawlhni anga serhna hi kan thlak thei kher lovang thuneihna nei tak tak lo ni lo ta ni ta ila. Engvang nge tih chuan Scripture authority Bible atanga tan chhan tur awm miah lo a ni a, mahse Catholic Roman Kohhran chuan Thuneihna kan neih avangin Bible mil lo pawh khan kan thlak thei a ni an tihna ang a nih chu. an thuneihna tichiangtu evidence anga an hman chu hei Sunday ni pawh kan thlak a, Kristian zawng zawng deuh thawiin an zui mai alawm, chuvangin thu kan nei alawm an ti a ni. Pawi khawp mai. Hei Converts Catechism ah pawn lo ziak a, Sabbath ni chawlhni dik tak chu eng ni nge tih zawhna a awm a, chhanna chu Saturday hi chawlhni dik tak chu ni, Mizo tawnga inrin ni kan tih hi chawlhni dik tak chu ni tiin anmahniin an ziak a. A nih leh engvang nge Sabbath ni lovin Sunday kan serh zawk tih zawhna inzawt leh a chhanna chu engvang nge tih chuan Catholic Kohhran hian Saturday atangin Sunday ah a thianghlimna kan sawn a ni tiin anmahni thuin an sawi a ni. Zirtirna dik lo tak tak mai chu Kohhranah lo lut ta. Chung bakah thlarau mithi mi kan thih tawh hnua thlarau vak kual vel thei, thlarau chawlh lawkna hmun purgatory an tih ang hmun te zirtirna dik lo tak tak mai te a rawn lut chho ta. Isua leh a zirtirte hun laia zirtirna dik tak awm mi chu kan thih chuan Kan muhil angin a kan awm mai a, kan nunna kha Pathianin min kawl that min kawl that sak a, kan nunna thaw kha Pathian hnenah kir leh a, tichuan Isua lo kal leh hunah mitthi te chu Pathianin min kai tho leh mai dawn a ni tih zirtirna simple tak leh mawlmang tak leh fiah tak Bible a awm si kha. He hun lai Kohhran kal sual lai hian zirtirna dik lo tak tak mai te lo lutin thlarau thi thei lo vak kual vela thlarau chawlh lawkna va tang chhan chhuah ngai chawp tiang ang zirtirna mak tak tak te kha a lo lut ta. Kohhran chuan sum zawn nana hmangin i chhungkua, i nupui thi ta, i pa thi ta kha tunah thlarau chawlh lawkna a tang a, chu chu pawisa anga kohhrana i rawn thawh loh chuan vanramah kai thei dawn lo. Tih zirtirna mak tak tak ten rawn siam ta. Khatih hun lai khan Bible kha kohhranin a thuk ru ta daih bawk a ni. Bible chhiar an phal tawh lova. Mipui ten Bible ber an neih tawh si loh ah chuan kohhran hruaitu ten an sawi sawi kha an awi a tul ta a ni. Khawngaihthlak awmzia chu maw khami hun thim lai awm ho khan Vawinia kan van neih zia hi maw Bible kan chhiar thei a, keimahniin kan hrethiam thei a. Khatih hun lai khan Bible a awm lo zirtirna mak hrang hrang mak pui pui te a rawn lut ta. Chu bakah indulgences an tih ang, sual ngaihdamna tura ticket ang deuh hlek ang te kha an rawn zuar kual vel ta a ni. Chu chuan hetah Rome khawpuia Vatican khawpuia an biakin Petera biakin an tih te kha an sa ta. Hei Vatican te kan va thleng ve tawh a, Vatican kan va thlen chuan a ropui em em mai a ni an biakin te hi maw. A dik tak chuan heng hi khawi atang nge an sak tih chuan kha hun thim laia Sum hrang hrang hmun hrang hrang atang an khawn Rom Kohhran lo hausatna atang khan a ni ta. Sual ngaihdamna ticket te kha an han zuar ta a, zuartu thenkhat, Kohhran hruaitu thenkhatin an uar dan em em chu pawisa in an thawh pawh, pawisa in thawh chuan hemi box ah hian, hemi thingrem ah hian pawisa i thlak rual rualin i sual te ngaihdam nghal a ni nga tichuan i sual leh tur pawh ngaihdam thei a ni te an han ti ta a ni. Aw, mak zia chu. Mahse ngaihtuah ta ila hun lai mite hian Bible an nei si lo avangin thu dik ber an hre tawh lo a, tam tak khan an sum neih zawng zawng te kha an han pe ta a ni. Aw, pawi lutuk, pawi lutuk. Tichuan, heti hun lai hian Pathian kohhran dik chu a bo hlen dawn ta em ni? Pathian kohhran ho tak tak thu dik anga awm duh ho kha khawiah nge an awm tak tih chuan Bible anga kal duh, Rom kohhran zirtirna ni lo, Bible ang chauh a kal duh ho kha chuan tlan chhiat a tul ta a ni. A chhan chu sipai sorkar nena um zel si a. Mahse chu chu mak deuh maiin Johana khan inlarna in lo hmu leh a lo hmu tel leh tlat a nih chu. Thupuan bung 12 chang rukah engtin nge a lo sawi le? Tin, hmeichhia chu thlalera Pathian buatsaih hmun a neihna ah chuan a tlan bo va, chutah chuan ni 1000 leh 200 leh 60 an chawm theihna turin a va mak chiah chiah ve. Eng anga rei maw? Ni 1000 200 60 chhung hmeichhia chu a tlan chhiat a ngai a ti. Hmeichhia chuan tu maw a entir? Pathian Kohhran a entir. Ni 1000 200 60 chhung chu a tlan chhiat hri a ngai dawn tih zawlnei Johanan a lo hmu lawk. Zan danga kan zir tawh ang khan Ezekiel a bung li chang ruk te, Numbers bung 14 chang 34 te kan en chuan ni khat chu Bible hrilh lawkna chuan kum khat anga chhut tur min lo tia chuvangin ni 1000 200 60 chhung Pathian Kohhran hmeichhia kha tlan chhiat hri a ngai a tih chuan Kum 1000 200 60 chhung hun thim chhung kha paltlang ve hria, biruk hria ngai a ti. Dark Ages an tih hun thim lai kha hetia kan en dawn chuan AD 538 ah Rom Kohhran khan sipai thuneihna nen Maw a dotute kha ram ang pawh kha ram thum a tawn thluk vek kha. 538 atang kan chhiar tan chuan kum 1260 chu AD 1798 ah lo tawp ta. Mahse khami chhung hun thim lai, hun thim lai kan tih chhan chu khua thim vang ni lovin Pathian thu a awm lo vangin, Bible chhiar theia awlsam taka chhiar theia awm lo avangin, Pathian thu eng a awm lo vangin thlarau nun, mite thlarau nun kha thim em em a ni. Chu hun laiah chuan Pathian kohhran hmeichhia chu Zawlnei Johana hmuh danah chuan thlalerah a biruk hrih a ngai a ti. Hmun dangah a biruk hrih a ngai. Chutiang a lo sawi lawk ang chiah chuan entirna tha em em mai chu Waldens kan tih ho, Waldensians ho kha a ni. Bible ang chauh a kal an duh a. Bible ang chauh a kal an duh ta, Bible chu an keng chhunzawm zel ta, tlang ram angah te an tlan chhia a, tlang ramah te an tlan chhia tichuan an biru a, tiang hian thingkung hrang hrang atangin a hmun dang atanga hmuh theih lohna tur angah te in an va sa ta, an in sak te pawh vawiin thlengin hmuh theih hmuh theihin a lo awm a Italy ramah. Heng hmunah te hian an lo biru a, Bible an duh ngawih ngawih avang khan Bible chuan kut chuan an lo copy ngat ngat ta. Tichuan copy mai duh tawk lovin Bible khan lo memorize a ni, an lo by heart tumin an thinlungah te an lo vawng ta. A then chuan thuthlung thar bu tawp tawp ang te, thuthlung hlui tawp tawp ang ten an memorize tawp tawp mai a ni, an thinlungah an vawng tawp tawp a ni. Tichuan hmun dang dangah te an kal darh ta. An thu hriat te chu an han theh darh a, Bible an copy te chu an sem darh ta. Rom kohhranin chung chu an hriat chuan a haw em em mai a, Walden so chu rawn um ta, tlang ramah te rawn um chho a, sipai sorkar hmang chuan rawn um ta. Tam tak kha that nasa a ni. Kham atang ten nam thla a, a then puk an birukna te meiin an hal hlum a. Walden so kha a haw lutuk pawp khan. Roman Kohhran khan engvang nge Bible ang an kal chhung kha chuan Kohhran kal sualna kha an rawn tar lang zel sia. Mahse Kohhran khan a duh si lo, Rom Kohhran khan a lo that nasa em em mai a ni. Chu kawng dik lo chu rahbi hrang hrang a chhuk thla ang maiin Kohhran chu rahbi dik lo ah chuan a kal zel a kal zel a kal zel a kal zel ta. Heta zawlnei Daniel an lo sawi lawk. Tirhkoh pawl an lo sawi lawk, Kohhran chhungah ching hniangin a rawn lut anga, zirtirna dang zirtirtute Kohhran tluk chhiatna hun a lo thleng dawn a tih kha a lo thleng ta tak tak ta a nih chu. Ringtute chu tih duh dahna an tuar zel ta. Mahse, he hun thim lai pawh hian Pathian chuan a Kohhran a koh chhuah te chu an rawn awm zel. Mi huaisen tak tak an rawn ding chhuak a, chung zingah entir nan Martin Luther-a te ang te, Pathian tana rinawm em emin Bible a han chhiar ta, an zir ta a ni. An chhiar ta, rawm bung khat a rawn chhiar thleng ta, mi fel chu rinna in a nung ang tih rawn thlen an chhiar meuh chuan Martin Luther-a thinlungah chuan Pathian chuan ring em em maiin thu rawn hmuh fiah tir ta. Chhandamna hi rinna atanga kan dawn a ni a, Pathian khawngaihna liau liau a ni a, chhandamna ticket ang zawnga lei chi a ni lo va, sual ngaihdamna kha thil tih hmanga kohhrana va inhlawh chhuah chi ni lo, thil tih atangin tumain chhandamna kan hlawh chhuak dawn lo tih te kha Martin Luther-a chuan an hmu chhuak chho ta. Kohhran kalsualna a hriat zawng zawng te kha a ziak chhuak ta. 1500 17 kum October ni 30 ah khan Kohhran bangah chuan Wittenberg, Germany rama Kohhran biakinn kawngkhar ah khan a tar ta luah mai a ni. Chuta tang chuan Kohhran khan a Kohhran kal sualna te chuan tar chhuah takah chuan inhnialna te a rawn pung chhuak chho a, a rawn chhuak chho va, Protestant Reformation kan tih kha a rawn alh chho ta tak tak ta. Mak em em maiin ti hian huaisen em emin Martin Luther-a pawn a lo ziak a. Helaia Antichrist, tirhkoh Paula an lo sawi, Krista dodaltu tur, zirtirna dik lo kohhran chhunga lo la luttu tur hi tu dang ni lovin Papacy, Pope, ngei mai hi ni tiin huaisen em emin a lo sawi a ni. Rinna dik tak chu duhin Bible ang chauhin min hmuh, min min entir thei lo chuan ka rinna hi ka sawhsawn dawn lo tiin huaisen em em maiin a ding tlang a ni. Pathianin a nun a humhim sak a, Martin Luther-a. Tichuan, Printing press te lo awm hman ta, printing press te rawn chhuak ta, lehkhabu kut a copy tawh lova khawl anga copy theihna hun te lo thleng ta. Martin Luther-a'n a thil hmuh chhuah te Bible ang thlap thlap a kal tur tih thu te a rawn ziak chhuak ta, chhandamna chungchang te a rawn ziah chhuah khan Martin Luther-a lehkha ziah ho chu mi tlangpuiin an chhiar theih turin. A ramah German, German, Germany rama an ṭan phawt ta, German ṭawngin an ziak ta, chungte chu English ṭawng te an lo let ta. Europe khawmualah chuan Martin Luther-a lehkha chuan darh tak tak ta alawm. Chu chuan Bible chhiar ve ngai lo ho khan Bible thu chuan han chhiar ṭan ve leh ta nih chu. Aw, Kohhran hi lo kal sual hle mai tiin Catholic Kohhran chuan chhuahsan hum hum ta a ni. Tam takin an rawn chhuahsan ta. Protestant Reformation tih hun lai chu rawn alh chho ta. Chung hun laiah chuan a ni. John Calvin an tih te pawh kha rawn ding chhuak ta. Presbyterian Kohhran dintu maw John Calvin-a pawh hian ti hian huaisen takin a lo ziak a. Daniel-a, Daniel-a bu hrilh lawkna a lo ziahna John Calvin-a'n engtin nge a lo ziah tih chuan, Daniel-a a lo sawi, he Lalram, Pathian dotu tur, Pathian dan te thlak danglama zirtirna dik lo tak tak rawn kalpuitu tur ki te tak te Lalram Daniel-a a lo sawi hi tu dang ni lovin Pope ngei mai hi ni e tiin a lo sawi a ni. Sakawlh chu tu dang ni lovin Pope hi ni tiin huaisen tak maiin John Calvin-a te pawn an lo sawi. John Calvin-a chauh a ni lo, John Knox-a te pawh Scottish Reformer ropui tak mai leh rawngbawltu ropui tak mai khan engtin nge a lo sawi leh a ni pawhin Setana kut hnuaiah kan inhlan tawp dawn te a nih loh chuan chiang taka kan sawi theih tur chu Krista kut hnuai ti hian han letling zawk dawn ta ila maw? Tawngkalm awlsam takin hrilhfiah dawn ta ni ila ti. Setana kut hnuaia kan kun te a nih lova, Krista kut hnuaia kan intulut tak tak dawn a nih chuan chiang taka kan sawi theih chu Pope thuneihna hi he Lalram dik lo, Krista dodaltu Lalram, Zirtir te dik lo rawn pu luttu sakawlh lalram ngei mai kha ni tiin John Knox-a pawn a lo sawi. John Knox-a leh John Calvin-a te Presbyterian Kohhran hmahruaitu lu ropui em em te khan ni. Vawinia Presbyterian Kohhrana kan Kristian unau duh tak te heng kan thusawi te hi khawngaih takin ngun taka min lo zirsak turin kan sawm nawn leh duh cheu a. A bik takin Mizoram lamah te chuan Presbyterian Kohhran hi kan lian ber ta Kristian te zingah chuan ti rawh u. Kristian te tan chuan Mizo Mizo te zingah chuan Presbyterian Kohhran an lian ber a. Presbyterian Kohhran lo dintu te pawh khan Pope sawrkarna ngei mai hi ni Kohhrana zirtirna dik lo lo la luttu chu tiin an lo do dal a ni. Mahse vawiin nia chuan kan sawi ngam tawh thin lo. Mahse kan sawi ngam a pawimawh a ni. Kan sawi ngam a pawimawh. John Wesley te pawh ni se an lo chhuak a, John Wesley te pawh zan dang kan sawi tawh tho ang khan he sakawlh hi tu dang ni lovin Roman Pope ngei mai hi ni tiin a lo sawi. Kohhrana zirtirna dik lo hrang hrang lo lut kha an lo siam tha zel ta. John Wesley pawn thianghlimna nun pawimawh zia te lo zirtir a, Pathian dan hi kan zawm tha leh tur a ni, Bible angin kan kal tur a ni tiin harhtharna ropui tak mai an lo vah vaihpui a ni. Vawiinnia John Wesley-a kohhran din Methodist Kohhran te, Wesleyan Kohhrana kan unau te kan sawm duh cheu a ni. John Wesley ngeiin a lo sawi, Rom Kohhrana Pope ngei mai hi sakawlh a ni tih te. Engati nge vawinia Wesleyan Kohhran leh Methodist-a Kohhrana kan unau ten in sawi ngam tawh lo? John Wesley kha chuan huaisen takin a lo sawi asin. An lo tawrh phah asin. Siamthatute khan Kohhran zirtirna siam that duhin heng te khan lo sawi a, Anabaptist ho ten lo chhuak ta, baptisma hi a thlawr a thlawr ni lovin hnim phum ngei tur a ni an lo ti a, chuvang chuan Anabaptist an ti, hnim hnim phum nawn leh ho thin an lo ko a ni. Chung ho chu nasa tak maiin an lo tuar phah a, Kohhran khan a haw em em mai a, tam tak kha chutiang khawpin hnim phum in duh maw an ti a, an lo phuar a tuiah te an lo Hnim phum hlum a ni. Tam tak kha tui chhungah te khan an tan tir a, thaw thei tawh loin tui chhungah khan tam tak an thi a ni maw. Baptisma chutiang khawp chuan in duh maw tiin Baptist Kohhran te an lo chhuak. London a Baptist Confession hmanzana ka chhiar tawh ka rawn chhiar nawn leh duh a, an lo hmu chiang lutuk. Pope, Roman Pope ngei mai hi ni, Antichrist, tirhkoh Paula'n a lo sawi, that man of sin, maw, boral fapa, sualna, Kohhrana kalsualna rawn Keng luttu chu Roman Pope ngei mai hi ni tiin sangkhat zaruk sawmriat pakua kuma Baptist Confession chuan huaisen takin an lo sawi a. Engatinge vawinia Baptist Kohhrana kan Kristian unauten heng hi kan sawi ngam tawh loh? Rom Kohhran kalsualna lak atanga kal chhuak a baptisma dik tak rawn pu chhuaktu, rawn keng chhuaktu Baptist Kohhran siam thatu hmasa tena an lo sawi kha engatinge kan chhunzawm ngam tawh loh le? Hengte kan ngaihtuah a pawimawh a ni. Thupuan bung 12 ah khan let leh ta ila, mak em em mai he thu, he thu kan zir tak tak mai, thupuan bung 12 kan zir tak tak chu keimah chuan a fiah lutuk a heng te hi a mak a ni. En leh lawk ta ila chang 15 leh 16 ah inlarna in lo hmu a. Tin, rulpui chuan tuia a len bo tir theih nan hmeichhe hnungah chuan lui ang mai hian a ka ata tui a pik chhuak a. Nimahsela, leiin hmeichhia chu a tanpui a, lei chuan a ka a ang ang a, dragon-in a ka ta a pik chhuah lui chu a lem zo ta a, a ti. Chu rul chu Satana entirtu a ni a, sawrkar hmang leh kohhran hmang chuan, dragon hmang chuan tui a chik chhuak a tih chu, lui a chik chhuak tih chu nizana kan zir tawh kha tui chuan enge entir kha? Mipui tam tak hmangin han nawr liam te tumin zirtirna dik lo tak tak mai kha um bo tumin Dragon chuan hna thawk. Mahse, engin nge lo chhan chhuak a tih kha kohhran hmeichhia chu engin maw lo chhan? Leiin, leilungin a ka lo ang a, dona kha lo lem zo vek a ti. Lei chuan a lo chhan him a tih chu mak em em maiin Europe khawmuala chutiang an buai mup mup lai chuan ringtu tam tak khan Khawiah nge an tlanchhiat tak kha? Lo chhanhimtu kha khawi ram nge? USA kan tih tak. USA mai ni lovin America leilung te pawh nen Canada te pawh tel thei tho ang a, North American context ang zawng chuan leilung khan lo chhanhim tiangin sakhaw zalenna duhin tam tak khan rawn tlan chhe ta. US khawmualah chuan an rawn lut ta a nih kha maw? US khawmualah chuan an rawn lut ta. Hetah hian John Robinson an tih hetianga US a rawn kal tur, sakhaw zalenna duh a rawn tlan chhe tur ho kha a kohhran member thenkhat ho kha tihian thu chah ta a ni. US an kal dawn khan tihian he siamthatu te zinga mi kan tih theih tur Pastor John Robinson chuan tihian thu a chah ta. Pathianin in va kalna tur ramah a ti maw? Pathianin thu a hrilh belh tur cheu Eng hmanrua pawh rawn hmang se, thu thar Pathianin a hrilh belh cheu a awm phawt chuan he ka rawngbâwl hun laia thu tak ka zirtirna cheu in lo pawm ṭhin angin in va kal in va kal in va kalna tur rama in thlen hunah pawh Pathian thu thar a hrilh cheu chuan chungte chu pawm turin lo inhawng chhunzawm zel rawh u aw, a ti a ni, a cha a ni. Engtin nge chah chhunzawm? Engvang nge tih chuan Lalpa hian thu tak kan la hriat loh a A lehkhabu thianghlim, a thu thianghlim atang hian eng kan la hriat loh min pek belh tur a nei dawn tih hi chiang takin confident takin ka hria a ni a ti. Engvang nge tih chuan kum sang tel kha zirtirna dik lo hmangin kohhran kha lo kal sual tawh sia, tlem te tein siam tha tute an rawn siam tha zel, kohhran chuan rawn ding chhuak ve zel, Lutheran kohhran te, Baptist te, Presbyterian te, Methodist te an rawn ding zel. Mahse Pastor John Robinson-a chuan kan la hmu kim vek loin ka hre tlat mai a ti. Aw, thu tak zawng zawng Pathian a min hriattir duh kha hmuh kim loh kan la neih dawn a, chuvang chuan America ramah in va kal ang a, thu tak hmuh belh te in va neih pawhin rilru in hawng takin Pathian in a eng a pek belh cheu chu in pawm chhunzawm zel dawn nia aw tiin a thlah liam a nih chu. Aw, a va ropui em ti rawh u. Hun a lo liam zel ta, sangkhat zariat 44 chho a rawn ni ta, Baptist kohhrana Mi William Miller-a an tih chuan Bible te kha a rawn zir leh ta, Isua Krista lo kal lehna ni tur hi hnai em em ta tiin a rawn zirtir ta a ni. Isua Krista lo kal lehna tur chuan mite thinlungah chuan a rawn chawk tho ta. Chutah chuan kohhran hrang hrang atang khan rawn kal khawm ta. Miller-a hnung zui chuan Isua lo kal lehna tur nghak chuan An lo inbuatsaih ta mup mup ta a ni. Sangkha zariat 44 ah Isua lo kal dawn an tia, an lo chhut danah khan an lo chhut sual a ni. A thil thlenga kha chu hmanzana kan zir tawng khan Pathian rorel hun tih thupui kan zirah khan Pathian rorelna intan hun zawk a ni tih kha kan zir tawh a. Mahse William Miller te hun lai khan Isua lo kal lehna ni tur anga ngaiin an lo pungkhawm ta. Pathian thu khan hrilh a, tam tak khan an lo inbuatsaih a ni. Isua lo kal ta lo. Tam tak an beidawng. Mahse beidawng duh lo te khan Bible khan zir chhunzawm ta a ni. Bible an zir chhawn chhunzawm ta kohhran hrang hrang atanga thu dik kohhran hrang hrangin an lak khan rawn la khawm zel ta an rawn la khawm zel ta a ni. Chung zinga pakhat mi tam takina an la hriat loh heti hun laia lo bo rei tak chhung lo bo ta chu Sabbath thu dik kha ni tlat mai ni. Sabbath thu dik kha ni tlat mai a. Chu chu zawi zawiin Europe rama awm Baptist kohhran ho hian ni deuh ber a dik tak chuan Baptist kohhran ho khan Bible an han zir an zir khan Sabbath hi Pathian chawlhni dik tak hi Sunday ni lovin Saturday zawk hi ni tih kha an rawn hmu chhuak leh ta a ni. Chung zinga mi thenkhat chu US an rawn kal ta. US an rawn thlen chuan USA, US khawmual an rawn thleng ta. Rhode Island ah te an rawn lut ta, Rhode Island state ah. Seventh Day Baptist kohhran an din ta a ni. Seventh Day Baptist kohhran chuan Pathian chawlhni dik tak chu Sabbath ni dik tak chu Mizo tawnga inrinni kan tih Saturday hi ni tih lehkha kha lehkha ah ziakin hmun hrang hrangah chuan an theh darh ve ta a ni Seventh Day Baptist ho chuan. Tichuan chung Seventh Day Baptist ho rawngbawlna kal tlang chuan William Miller-a hnung zui zinga mi a beidawng duh lo thenkhat Millerite thenkhat khan an lo chhiar fuh ta. E, Pathian chawlhni dik tak chu Sunday hi ni miah lo mai a, Bible atang chuan Sunday ni serhna tur thupek pakhat mah a awm lo va, chuvangin hei chu Seventh Day Baptist ho in an sawi hi a va dik ve tiin Adventist te zingah khan Sabbath serh duh khan lo chhuak ta, chuta tang chuan Seventh Day Adventist kohhran kha lo ding ve ta a ni. Chumi awmzia chu siam thatute khan an rawn siam that belh zel ta, Pathian kohhran chu a lo kal zel, a lo kal zel ta a ni. Chuvangin kha hun thim hum chhung, kum sangkhat zahnih sawmruk chhung sakawlin hun a hun a la dawn tih kha a lo tawp kum sangkhat zasarih sawmkua pariatah Pope thuneihna a lo tawp ta. Chutah chuan enge kan hmuh tak le? Thenthumna anga kan thenthumna kan khar dawn chuan Satanan Pathian kohhran te a bei, mahse Kristan hnehna a chang tho tho. Engvang nge? Pathian thu tak kha thu ruk hlen thei a ni lo. Siamthatute an rawn siam tha zel, rawn chhuak zel zel, rawn chhuak leh zel ta a ni. Chuvangin a thenthumna pawh Setana chu a tlawm leh tho tho a nih chu. A tawp berna thenlina kan kal ta ang. Thenlina chuan tihian kan hmu ta. Thupuan bung 12 chang 17 ah, Tin, dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thlah la awm Pathian thupek te zawm a, Isua hriattirna thu pawm te chu do turin a kal ta a, a ti. Indona vawr tawp a thleng dawn ta a. Dragon chu Setana a ni ta. Setana chuan Rom atanga lo kal zel, Rom sorkar ang te hman zel ang khan hmang chhunzawm zel ang a, chu chu hmeichhe chungah a thin ur, a ti. Hmeichhe chungah a thin ur ta. Hmeichhia chu tunge kan tih kha? Kohhran. Khawvel tawp dawna Pathianina a kohhran te Bible ang chauh a kal duh ho kha. Setana chuan a haw em em ta nih chu. Chung ho khawvel tawp dawnin a khawvel tawp dawna Setanan a do ber tur, dragon in a do ber tur te chu engtinge kan hriat thei ang tih chuan tah hian min lo hrilh ta. Tute nge an ni tih chuan Pathian thu pek te an zawm a, Isua hriattirna thu an pawm a ti. Aw. Chu Isua hriattirna thu pawm te leh Pathian thu pek zawmtu te kha Setana chuan a haw em em ta a nih chu. Tain kan rawn let leh lawk a, nizana kan zir nen khan an fin dawn ta ila. Nizanah khan eng thu nge kan hmuh kha thupuan bung 13 ah sakawlh dang lei atanga lo chhuak ka hmu a ti. Beram no ki ang ki pahnih a nei a, dragon tawng angin a tawng a, chu sakawlh chuan sakawlh hmasa zawk thu neihna zawng zawng kha mit hmuh a hmang a, lei leh a chhunga awm zawng zawng chu sakawlh hmasa zawk thihpui khawp hial tura hliam dam leh chu chibai a buk tir a. Tin, mihring mit hmuh leh mit hmuh van atanga lei a Mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak a ti thin. Lei a awmte hnenah sakawlh khan daih a hliam hnu la dam a chawi mawi nan ama lim an siam tur ni tih sawiin sakawlh bin hmua thil mak ti tura hmuh thu a hmuh. Chung thil mak avang chuan lei a awmte chu a bum bawk a, tin mi zawng zawng a lian a tein a hausa a re theiin bawi leh bawi lo pawh an kut ding lamah emaw an chalah emaw chhinchhiahna a neih tir hlawm a, chhinchhiahna sakawlh hming emaw a hming number emaw Neite chauh lo chuan tuman engmah an lei leh an hralh theih loh nan a ti. Nizana kan zir tawh ang khan lei atanga lo chhuak sakawlh chu eng sawrkarna dang ni lovin USA ngei a ni tih chiang takin kan zir tawh a. Sakawlh hmasa zawk chu Rom Kohhran, Roman Catholic Kohhran sawrkarna kha a ni tih kan hmu tawh. Hetia kan sawi hian Pope mi pakhat kha kan sawina a ni lo a ni aw, a sawrkarna kal zel kha a ni. Vawiin thlengin vawiina Pope Francis hi lo thi pawh ni se Pope dang a rawn kal leh kha chuan sawrkarna ngai vekin a kal chhunzawm zel a. Kha kha tuna kan chhiar tak ang khan thupuanin a min hrilh lawk ah chuan chu lei atanga lo chhuak sakawlh USA chuan khandaih a hliam hnu lo dam leh thil tih theihna sipai sawrkar hlauh ta mahse sawrkarna thar zawi zawi rawn chak tha leh Rom kohhran chu USA chuan a rawn thawhpui dawn a ti ta tlat mai a ni. A rawn thawhpui dan turah chuan lei a mite Rom kohhran sakawlh hmasa zawk kha chibai a buk tir anga a zui duh lo apiang chu A tihlum dawn a ti tlat mai. Thenkhatin, Rom Kohhran hi in va do ve min ti thin a. A Kohhran mipuite kan do a ni miah lo tih kha sawi nawn leh ka duh zainah hian engvang nge Rom Kohhran chhungah, Roman Catholic Kohhran chhungah Krista hmangaihtu tak tak an tam lutuk maw? Mahse a Kohhran zirtirna leh a kalphung hi a dik tlat si lova kan sawi a ngai si a ni. Chung zinga mak ka tih deuh pakhat chu hei, thupuan bung 70 an ti hian a lo sawi bawk a, Inlarna dang a hmu leh a kha sakawlh dang ang deuh hlakin a hmuh ah chuan engtin nge Johan an lo sawi? Thubuan bung 70 chang thum atang chang a. Chutichuan ani chuan thlarauvin thlalerah mi kalpui a, tin Pathian sawi chhiatna hming a khat lusari leh kisawm nei sakawlh sen tak chunga chuang hmeichhia ka hmu a ti ta chu hmeichhe dang a hmu leh a nih chu. Chu hmeichhia chuan puan sen duk leh sen lar a sin a, Aw, rangkachak lung angin a inbel a, a ti. Chu hmeichhia chuan puan sen duk leh sen lar a sin a, rangkachak leh lung man tam leh tuikep lung a inchei a, rangkachak no thil tenawm a mi ngaihchinna thil bawlhhlawh khat a keng a. Tin, chu hmeichhia chu mi thianghlimte thisen leh Isua martar ho thisen a ruiin ka hmu a, ka hmuh ve leh mak ka ti em em a, a ti. Hetah hian finthiam a tul zia lang. Aw, changkua chu kan chhiar chuan engtinge a lo sawi nghal? Lu sarih te chu hmeichhe thutna enge tih? Tlang sarih te chu ni a ti ta a ni. Bible hrilh lawkna kan zir khan hmeichhia chuan engmaw a entir? Kohhran. Mahse hetah chuan thupuan bung 70 ah chuan nula thianghlim ni tawh lovin nawhchi zuar a hmu ta tlat mai. Chuvangin hei kan hriatthiam dan turah chuan kohhran dik lo tihna a ni ta a ni. Chu kohhran dik lo chu nawhchi zuar ang maiin hmun hrang hrangah rem inremsiamna nen zirtirna dik lo lo te la khawmin a inremsiam chawp a, mi thianghlimte thisenin a rui a tih chuan mi thianghlim tam tak Pathian ringtute a lo that thin a ni chu chu Kohhran chuan. Chu Kohhran chu kan hriat theihna tur chuan engtin nge chiang tak maiin Bible in a min lo hrilh nghal chu a thutna kha sakawlh maw a thutna lu sarih kha enge a tih tlang pasarih a ti. Mak em em maiin he sakawlh lu sarih nei a tih tlang pasarih ni a tih angin In en ta ila khawvel me pangah eng sorkar hi nge, eng khua hi nge tlang sarih chunga khua awm chu tih chuan hmun dang ni lovin Google chhin ro Seven Hill City tiin Google chhin ro enge a lo lang nghal ang tih chuan Rom khawpui tho tho a ni. Sakawlh chunga chuang a tiangin Rom khawpui thuneihna atanga rawn kal zel hmeichhia kohhran kha a ni tlat mai a ni. Vatican kohhran hi chu Rom khawpui pawn lawkah a awm ta maw? Chuvangin Rom kohhran kalphung tur kha chiang em em maiin lo sawi a. Chuvangin Roman Pope chuan vawiinniah pawh khawvel hmun hrang hranga sakhaw hruaithu chu inremsiamna siampui ta. USA a lo kal a, The Guardian chanchin tharin an ziah danah chuan Pope Francis-a chuan Congress, US Congress ah chuan electrifies a ti. Aw tha thar rang maiin mi zawng zawng kha rawn ti tho thar a tia. Remna thu te rawn sawi tak tak chuan maw Congresswoman, Congressman, Senator ho zawng zawng USA a Senator ho zawng zawng chuan kut bengin an lawm tak tak mai a ni. Khawvelin mak tiin an zui ta a ni. Kohhran hrang hrang pawhin remna thuthlung te an siampui a, Martin Luther-a kohhran ngei pawh khan remna thuthlung an siampui a, Ecumenism movement tiin kohhran hrang hrangin remna thuthlung an siampui an siampui zel tlat mai. Chutah chiah chuan nizana kan sawi ang khan engtin nge Bible-in lo sawi le? Chu sakawlh pahnih USA leh Rom sorkar tangkawp chuan sakawlh chhinchhiahna neihtir dawn a ti tla tlat mai. Sakawlh chhinchhiahna chu eng nge ni ang? Chu chuan tawp i khar ang aw. Sakawlh chhinchhiahna kan zir hmain Pathian chhinchhiahna en lawk ta ila, tichuan Pathian chhinchhiahna atangin sakawlh chhinchhiahna kan lut dawn nia. Pathianin engtin nge mite min chhinchhiah le? Efesi bungkhat chang 13 ah chuan tihian min hrilh a. Tirhkoh Paula ziakah, Amah chuan nangni pawh thu tak thu inchhandamna chanchin tha chu in ngaihthlak a rin pawh in rin hnuin amah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiahin in awm kha a ti. Pathianin a mite chu engin maw min chhinchhiah? Thlarau Thianghlim hmangin. Aw, Isua Krista chanchin tha pawmtu apiang chu Thlarau Thianghlim min pe a, Thlarau Thianghlimin min chhinchhiah ta a ni. Thlarau Thianghlimin a chhinchhiah apiang te chu Thlarauin a hruai ang zelin an kal ta. Thlarau Thianghlim chuan khawiah nge min hruai ang? Isua sawi dan takin Johana bung 17 sawi angin thutak zawng zawngah Thlarau chuan min hruai zel ta a ni. Chuvangin Kohhran tina awm Pathian hmangaihna chanchin tha Isua ringtute chu Thlarau Thianghlimin Pathianin min chhinchhiah vek ta a ni. Aw, Kohhran tinah hian Pathiana chhinchhiah te kan awm vek. Kohhran pakhata kan hming a awm ve vang ringawt khan chhandamna kan nei thei dawn miah lo a nia aw. Kohhran membership ah hian chhandamna a awm lo a ni. Chhandamna chu Isua Krista ah khan a awm a, Thlarau Thianghlima chhinchhiah te chu Pathianin a nei vek ta a ni. Chu chu Thlarau Thianghlima chhinchhiah te chu a thu awih turin Pathian chuan a hruai zel tlat mai. Galatia ziak te kan chhiar chuan Thlarau rah tur a sawi e. Thlarau rah a sawi zel a sawi zel a, chutiang kalh zawngin Pathian thupek dan a awm lo a ti tawp mai a ni. Thlarau in min hruaina turah chuan a thupek te zawm turin thutak zawng zawngah min hruai dawn tlat mai. Ezekiel-a ziakah Pathianin min chhinchhiah dan, Pathiana chhinchhiah te an an danglamna ti hian Pathian lo sawi bawk a ni. Ezekiel-a bung 20 chang 20 ah, Ka chawlhni te serh ula, kei leh nangni inkar chhinchhiahna a ni ang a, Lalpain Pathian chu ka ni tih inhriat theihna a ni dawn nia. Ka ti a, a ti. Pathian ngeiin engtin nge a sawi le mite hnenah chuan, Ka chawlhni te hi serh ula, ka mite in ni tih chiang em em a lansar theihna tur chhinchhiahna ang a ni dawn a ni, a lo ti. Thlarau Thianghlim a chhinchhiah te chu kan thinlungah Pathianin a dan te min ziah sak kan tih kha. A thu pek te min ziah sak avangin a thu kan han chhiar chuan a chawlhni serh duhna kha kan thinlungah a lo awm ta mai dawn ta a ni. Mak em em maiin Pathian chawlhni chungchangah hian Pathian chhinchhiahna a nih theih dan pakhat a lo awm tlat mai. Chumi hmain seal chhinchhiahna kal phung en lawk ta ila seal re reah chuan hming a awm thin a, hming bakah title a awm a, title bakah ramri a awm tel thin. Entir nan President pakhat a nih chuan President Joe Biden a hming a awm anga title chu enge President a ni anga ramri enge United States of America. Hming, title, ramri tih kha sil ah chuan a tel zel ta. Pathian in a a sil, Thlarau Thianghlima a chhinchhiah tawh te a hruai luh duh nan danglamna tur chu khawiah nge tih chuan a danah khan va en ta ila. Dan sawm thusawm peka palina ah khan chawlhni hi thianghlim taka serh tur ni tih hre reng rawh a ti. A sawi zawmah enge ni ruk chhungin Lalpan lei leh van te, tui finriat leh chhunga awm zawng zawng te chu a siam a, tin a ni sarih ni chuan a chawl ta si a. Chuvangin Lalpan chawlhni chu mal a sawm a ti thianghlim ta a ni a ti. Helaia Pathian chhinchhiahna a chawlhnia kan hmuh theihna chu a hming chu tunge? Lalpai Pathian. A title enge a nihna? Siamtu a ni. A ramri enge? Lei leh van pumpui. Siamtu a nih chhinchhiahna chu thil dang ni lovin a chawlhni ah hian a ni tlat mai a ni. Chawlhni a chawl tura min sawmna kan han chawlh ve hian chhandamna hlawhchhuah tumin kan chawl a ni lo. Aw, chhandamna hlawh chhuah tuma chawlh ni serh chi ni miah lo. Chawlhna ni na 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 thawh chhuah chi ni lo. Chawlhna a ni. Min chhandamna khan leh min siamtu nihna leh min chhandamtu nihna khan kan va chawl ve ta thupek zawmin chawlhni kan chawlhna khan Pathian chhinchhiahna kha a lo awm tel tlat mai nih chu. A va mak em. Aw, chu chu han en tai la. Anih chuan khawvel tawp dawnah sakawlh Hmasa zawk Rom Kohhran leh sakawlh hnuhnung lei atanga lo chhuak USA chuan tangkawp dawn ta, engtin nge chhinchhiahna chu an kaltir dawn tak? Sakawlh chhinchhiahna chu enge a ni dawn ta? tih chuan china kan chhiar ang khan sakawlh lei atanga lo chhuak sakawlh chuan sakawlh hmasa zawk chibei buk tir turin a nawr zel ta, sakawlh hmasa zawk chhinchhiahna a neih tir zel a tih tlat kha maw? Mak em em maiin. Ti hian ngaihtuah dawn ta ila. Ani chuan sakawlh hmasa zawk kan hre tawh sia, sakawlh hmasa zawk ina chhinchhiahna eng nge a sawi? Rom Kohhran hian eng nge an chhinchhiahna ang an hman? An zawt dawn ta ila. An mahni lehkhabu ngei Catholic Record sangkhat zakua 23 an lo zih engtin nge an lo sawi le? Sunday ni hi kan thuneihna chhinchhiahna a ni a ti maw? Mark a ni. Engvang nge tih chuan Kohhran hi Bible chunga awm a ni a, Sabbath ni atanga Sunday nia kan thlakna hi kan thuneihna nem nghettu nia kan thuneihna chhinchhiahna chu Sunday hi ni an ti tlat mai a ni. Chuvangin unaute u, Thlarau Thianghlima Pathiana chhinchhiah Kohhran tin a awm. Kohhran hrang hranga Pathian fate chuan Bible kan zir zel anga, heng kan thusawi te kan lo ngaithla kan han zir hian e, Bible atanga han zir dawn chuan a va ni dawn tak ve tia Pathian chhinchhiahna Thlarau Thianghlima chhinchhiah te chuan Sunday ni kha Pathian chawlhni anga hmang tawh lova a chawlhni dik tak zawk zawm turin kan pen chhuah a hun ta a ni. Aw, chu chu Pathianin tun tumah hian min ko bawk a ni. Chu chu engtin nge Sunday ni chu chhinchhiahna rawn nih dan tur en dawn ta ila? Thupuan bung 18 ah ti hian a lo sawi a, khawvel tawp dawna tih duh dahna Pathian miten an tawh chhoh dan turah pakhatna chuan khawvel ina sualna in khawvel sualna in van a thleng dawn a ti. Tunlai kan khawvel sualna hian van a thlen tawh in ring em? A rinawm khawp mai tiraw sualna in a khat. Tichuan, chhiatna hrang hrang he khawvelah lo thleng dawn, lirnghinna te pawh a niang, ram buaina te pawh a niang, chhiatna hrang hrang a lo thleng a. Tichuan, a hausakna a tla chhe vek dawn a ti. Khawvel hausakna, khawvel economy buai dawn a nih chu kan hma hunah. Khawvel economy buaina, khawvel sumdawnna buai tak tak hunah chuan sakawlh tih luihna nen hmalakna thar khan rawn la dawn ta. Chutah chiah mai chuan sakawlh hnuhnung zawk, lei lei atanga lo chhuak sakawlh chuan sakawlh hmasa zawk lamah mi zawng zawng min nawr kalin remna kan khawvela remna lo awm leh theih nan min nawr kal dawn a nih chu. Engtin tak nge lo thlen dawn tih chu chiang takin kan sawi lawk thei lo, kan hma lam hun a nih tlat avangin. Mahse unaute u, a lo thlen hunah chuan zanina kan sermon lo ngaithlatute kan harh chhuah lo theih loh hun a ni dawn. Aw, tun atang pawhin kan harh chhuah hun tawh a, chu tih luihnaah chuan eng nge Rom Kohhran hian a rawn hma hma rawn lak dan tura a hma lak dan turah kan rin? A chhinchhiahna tho kha rawn kalpui dawn. Aw, a chhinchhiahna tho kha rawn kalpui dawn. Tunlai hian Rom Kohhran hruaitu ber Pope Francis-a hian a buaipui em em chu climate change, climate change tih hi nia, khawvel boruak chhe tawh lutuk siam thatna tur hi a ni tih hi a ni thin ta. 2015 a 2015 kuma Pope Francis-a'n a lehkha ziah engtin nge a lo ziah le? Sunday ni hi Juda ten an la serh Sabbath ang mai hian kan relationship, kan in unauna te, kan chhungkua ah te leh khawvela damna thlentu tur chu Sunday ni hi ni a thi maw? Sawi chhunzawm zel a. Chu bakah Pathiana kan chawlhna tur, kan chatuana kan chawlhna tur puangtu a nia. Kristian te chuan chuvangin Sunday ni ah chuan kan lawmna tur ni leh kan chawlh hahdamna tur a ni a. Tichuan, Kristian te tan chuan Sunday ni hi kan chawlhna ni tur a ni tiin a puang zel ta. Chumi kalpuina zelah chuan Sunday ni hi chawlhna ni tur a ni. Bazar kal te, nakinah chuan Motor khalh te, zin te, khang te kha tih chi lo a ni, a rawn ti zel dawn ta a nih chu. A hmuh lawk theih mai a ni. Climate change control dan tur tha ber pawh eng nge? Motor khalh tlem kha a ni deuh ang a, motor khalh tlemna ni tur atan eng ni nge an rawn tuk ang? Sunday ni kha a rinawm ta ber a ni. Chu chu Rom Kohhran chauh ni lo hian mak em em in US a awm Kristian Kohhran tam tak pawh hian an beisei lawk ang a ni tlat mai. Pakhat kan hmuh theih chu Sangkha zakua 76 kum khan Christianity Today chanchin thar Kristian te chanchin bu, Evangelical chanchin bu chuan engtin nge an lo suggest? Sangkha zakua 76 kum khan US ah gasoline kan buai a ni, petrol a vang em em a, petrol man a to sia a indaih lo a ni ram chhungah khan. Chu chu kan indaih leh theih nan tiin engtin nge Christianity magazine a hruaitute chuan an rawn suggest? Sunday ni ah hian dawr zawng zawng khar ni se, gas station zawng zawng pawh hi khar vek ni se la, an rawn ti ta nghal mai ni. Tichuan, min an chawl duh lo a nih pawn, an khar duh lo a nih pawhin tih luihna hmangin by force, duly elected officials of the people, maw mipuiina kan thlantlim, kan roreltute hian tih luihna hmangin Sunday a chawlhna hi Thupekin rawn chhuah mai sela chu chuan kan rama kan buaina petrol kan indaih lohna te pawh hi rawn ching fel anga Sunday ni ah khan kan hmang lo thei anga kan indaih chho ang tin suggestion angin thurawn thurawn an rawn nei zel a nih chu. Aw. Ti hian Liberty magazine pawn an lo ziak a 1980 kumah khan Kristian te hi kan lungrual tak tak a nih chuan kan duh duh dan kan duh duh dan kan siam thei a ni he ramah hian an ti. Aw, chuvangin Rom Kohhran nena inzawmna thu kan thlun kan thlun zel chuan Kristian Kohhran tam tak hian khawiah nge kan luh zel dawn tih chuan Sunday chawisanna khan a ni leh tlat dawn. A tawp kharna atan ti hian Mizote zing bikah han sawi dawn ta ila. Mizote zingah chanchin tha lo thlen tirh khan Pathian dan sawm kha kan rawngbawltu hmasa te khan an chawi sang lutuk. Hei zaninah lehkhabu pakhat ka rawn keng a, Mizo pastor te zinga pastor hmasa Reverend Liangkhaia, aw, Pres a niang chu maw, Presbyterian pastor hlun Mizoramah chuan hre lo an awm lo ang kan tih theih tur Pastor hmasa Reverend Liangkhaia'n Pathian thu sawm pek leh hrilhfiahna tih lehkhabu a lo ziah khan phek sawm ngana ti hian a lo ziak a, ka rawn chhiar ange aw. Chawlhni hi a ti, Chawlhni chungchang, Pathian chawlhni chungchang kan serh dan turah ti hian a lo sawi a ni. Chawlhni hi a tir ata a ni a, kumkhua atan a ni. A thu awmzia ah hian chu chu lang a ni. Mosia dan te zingah hian Israel tan bik ngawt a dan a pek te kha chu Kristian Kohhran tan hian a tangkai tawh vek tawh lo vek a, thuthlung hluiin a hluipui zo ta. Chawlhni hi erawh chu Pathianin ama mi apiangte tana a ti a nih avangin a hlui chuang dawn lo a ni. Thusawm pek pumpui hi hnam khat tan mai a ni lova, Pathian leh mihring inhman dan kumkhua tur a ni a. Mihring hi mihring an nih chhung zawng a hlui chuang lovang. Mihringin Pathian tak chu an hriat theihna tur leh a ti, a sawi zel a sawi zel. Mahse khami chin kha ni phawt se, kumkhua tan tur a ni, chawlhni hi ni a lo ti. Mahse chawlhni dik tak chu Sunday ni lovin Sabbath ni dik tak Inrinni tia kan lo koh zawk hi ni tia thu dik zawk a rawn thlen hnuah vawinia kohhran tam tak intia kan sawi tak a kha te chu thuthlung hlui dan a nia, dan hnuaiah kan awm tawh lo kan ti leh ta daih ta. Hmanzaa kan zir tawh ang khan Kristian dik tak te chu kan thinlungah Pathianin a dan a nem kai tawh avangin Pathian danah khan lawmna kan hmu zawk tur a ni a. Engvang nge tun hma khan kan mi hmasa, Kristian hmasa te khan chawlhni serh tur an te Sunday kha chawlhni dik tak tak a ngai an lo serh. Mahse vawiin ah chuan a chawlhni dik tak chu ni lo mahse Isua thawh lehna ni ania kan ti ta. Kan sawi rem chawp a. Kan insiam rem chawp a. Mahse, unaute u, a fiah lutuk Bible atang chuan. Chuvangin Pathianin kohna hnuhnung min ko ta. Thupuan bung sawmpariat chang li engtin nge tih? Tin, van atangin aw dangin heti hian a sawi a, a sawi ka hria. Ka mite u, a sualna a intel lohna tur leh a hremna te in hmuh ve lohna turin a chhung ata chhuak rawh u, a ti. Babulon zirtirna dik lo lo kal zel, Rom Kohhran zirtirna dik lo hrang hrangin a tihderna lak ata Kohhran tina Pathian fate chu lo chhuak vek rawh u min ti ta a ni. Khawvel tawp kan hnaih tawlh tawlh chuan Pathianin a Kohhran te chu hmun khatah kan infin vek dawn. Aw, sakawlh chhinchhiahna dawng leh Pathian chhinchhiahna dawng chian awm tawh dawn. Sakawlh chhinchhiahna dawng turte chu tute nge tih chuan Aw, nichina Bible a kan sawi tak ang khan khawiah nge an dawn dawn tih chuan an chal ah emaw an kut ah emaw a ti. Chal chuan enge an tir tih chuan duhthlanna, dik ti taka duhthlanna nena thlang te khan ni nga, kut chuan kut hnathawhna avanga tawmpui ve mai khan ni dawn. Aw, tihluihna nen dan Pathian thu mil lovin a rawn siam hunah chuan Sakawlh chhinchhiahna kha miten an dawng dawn a ni. Vawinia hian miten sakawlh chhinchhiahna an dawng tawh em? An la dawng lo tih hi kan hriatthiam a ngai. Tihluihna hmanga sorkar thuneihna nen Pathian dan bawhchhe tura Pathian mite tihluih kan nih hunah chiah chuan Bible anga kal duh apiang kha chu Pathianin a chhinchhiahna hnuhnungin min chhinchhiang a, Thlarau Thianghlima chhinchhiah tawh te kha chu. Mahse Thlarau Thianghlim chhinchhiahna nei lo apiang kha chuan khawvel zirtirna ang khan an kal ang a, Rom Kohhran zirtirna dik lo kal zel zui khan an kal ang a, chhinchhiahna, sakawlh chhinchhiahna kha an dawng zawk dawn a ni. Hna ka thawh theih nan kan zui mai ang e, ka sumdawnna tluan theih nan kan zui mai ang e tih te kha a awl dawn em em a nih chu. Unaute u, a tawp berah hei an chhiar ta ila. Ki sawm i hmuh te kha thupuan bung 17 chang 12 leh 14 ah Lalsawm ram la nei lo ten ni darkar khat chhung erawh sakawlh nen thuneihna an la chang ang. Chung chuan thukhat vuain thil tih theihna leh thuneihna chu sakawlh an pe ang. Chung chuan Beramno chu an do vang a, tin Beramno chu hotute leh hotu leh Hotute hotu leh lalte lal ni avangin anni chu hneh ang a, tin a hnena awm kohte thlante rinawmte chuan an hneh bawk ang, a ti. Aw. A tawp berah Setana chu tlawm dawn tho tho a nih chu. Setana chu tlawm dawn tho tho. Pathian, Pathian chhinchhiahna dawng turte, a tawpa Pathianin a A chhandam turte Setanan-a a huat em em a do turte chu tute nge tih nichina kan chhiar tawh khan chhiar nawn dawn ta ila. Dragon-in a do tur chu Pathian thupekte zawma Isua hriattirna thu pawmte a ti. Chuvangin unaute u, thupek zawmna avanga chhandamna hlawhchhuah tumna lam ni lovin Pathian chhandamna dawng tawhte khawvel tawp dawna rinawm taka ding tlang duhte tan chuan Pathian thupek hi kan zawm em? Isua hriattirna thu hi kan pawm em? Isua hmangaihna nen a thusawm pek pakua chauh ni lovin Sabbath thupek pawh telin zawm turin Pathianin min sawm a ni. Aw, chu chu sawmna hnuhnung, kohna hnuhnung a ni a, chu chu thahnem ngai takin zaninah hian kan han sawi leh a ni. Thahnem ngaih a na a. Kan sawi tak atang te khan tam tak tan rilru natna a lo awm thei pawh a ni mai thei a, mahse kohhran ang zawngin kan insawiselna a ni miah lo tih kha min lo hriat sak ula. A tir bera kan sawi. Berea khua mite chuan Tirhkoh Paula thusawi kha an ngaihdan neih sa nen inang lo mah se, Bible nena inmilem ti an lo chik zel a, an insiam rem ang khan. Zanina kan puan chhuah te pawh hi ngaithatu zawng zawng ti tura kan insawm duh chu Bible nena inmilem tia lo chik a lo en dik turin kan insawm a ni. Chutianga en dik apiang te chu Berea khua thudik hmu ta te ang khan thudik Pathianin min hmuh tir zel ang a, a tawpah chuan Isua Krista a lo kal leh hunah ropui taka a lo kal leh huna chhandam te zingah kan tel vek dawn a ni. Pathianin a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se.